ban bun chu ako kan ilo thu an soi chiam hu po chuan an oi sak du lova Mr. Zeng phe chuan Mr. Lun hana thonina hetiang thil ko mang ji ban hal mi ko se anti ve deuh ton to na chutia soi lai tak chuan Mr. Lu chu thlangin tu mo ban ngai chu nia anti chuta an kan soi zong zong Miss Zui hi thil ko mang tlat mai Madam Lui ta tu ban bun an kan da kha he alo bun tlat mai a inting ro nei the pu ka khalo chu wang chu na ko kan nge ni ti kan kha the ni a han ti chuan an tin moin se a han ti a Miss Zui hian ke po hi min thlem tong nge nge a min thlem na cham pa sum le pai wang nei nge yang tin he ban bun po hi ro ko ta chi abuka ingkem kan fin fe ta ne han ti chuan tunge ban bun chu a ro ti a soya an ti kan zawain kam hu ve kalom hei abun lai pu kan huwa hi inu ta kha ne ya an ti chuan alo bun wang chu nge buai nai nem ni an ti a he ban bun hi in chung ko ta kha ni sia an ti chu ta le zu teng hi tia soi han tum lai tak chuan englonia Mr. Lu pi hi amain kalo trampui to a chumini wang chuan Mr. Lu nu hlo kalin lom tu soi nan he ban bun himilo peta lom tir han soi fi zong zonga chutia a in soi fi ta no chuan daga tolin chuan athu soi chu dikem man lo tia o dike mani du khan kapi chan hima chu wang chuan kan du khan lom tu soi nan he ban bun hi peta ni chu wang chuan a ko ni ro ti hi lo khela ko du ni in na le la to le antia masumi store jeng ga chu lakal khisu anti chuta mizi chuan hei ka ti ke vek maya apoi ka ti khop mai Mr. Zeng hi min nampa khan a cheve kani a han ti chuan Mr. Zeng chuan Mr. Lu poi ka ti le mai ka tum wang pon ni wa kan nam deuh lekha a chak lo lu tuwa a tlu pala ni kha a han ti ya to nang ding muna po chuan lam le siom mo hei thil ti chen man hi ni som chungin gon rul le le vang che ani lo chun zela ka khong don chen ni hriamo ati tamai chu vele ni lo Mr. Lu khong takin min ngai tamte a chu tiang za cha puisa ka nei theinem itan hian ka tangkai lo view pon mai thea ma se company hian ka thok rem ve em ya chung da chu min khre sakla khong takin tin khong na chu han nge na ma se Mr. Lu chuan moi te ne chimpo khan thil pakha soi nei zu tang hi na thlem chati ni soyam ni kha a han ti chuan o ama hi enu hi min thlem ani min thlem lo sun chuan engwang nge khatiang khan kana manga tin do chon sei la ta hala Mr. Lu chu ai danan talo khop mai hetiang thil diklo tak tak itia mai chia diklo tak mai ipu hi dan phalo ne sin chu wang chun nang ang hi kan company hina mamo lo zo ka ni wang takin i ban na le khai kon theru don ya ati tamai moite nilo athia mas Mr. Lu chuan kalta Mr. Lu chu office a chuan rai ngai to wangwanga ju teng hi office a kon thona la gai lo viewa ma se buena tok nem ta khop mai nga tinge mo hoi ting hem buena to na sat em le thilenga matak nik lo chu ma nge yang tina ngai to ni phone call adonga hello kanu nge ni ta kapi chu nge anta kan tia ipi chu try kon phone chan chu zu teng i ba de thleng trap to lom kan tum dewa a han tia zu teng i ba de ya an ti chuan ni ye apa sadini nga tinga ba de pu khret lawa a han ti chuan milo futhiam te kan na ka boi dewa impossible thatak chu neira that chu antia phone chu ada ta halani Mr. Lu chu ai ngai tu la wangwanga chu tilai chun assistant chu kankalin kapu hei i signature halai na nga ya akan tita file chu han kewa ming chu han sign pa mula chu tia ming assign lai chuan tuna twa kai lo te a zu tengi ba de thleng dona chu mi tan chuan lo impossible hula ka doni a han tia enge impossible dan do de big te in nei em a han tia heti hian tila thain ka khia ton den hi khat liam ta chung heng kam company em buina thleng nem em maya chu wang chuan hang set na tong sam box sia aba de chuan ha dam taka om theina tok lo mai to top mai ro an tia ni chuan na ko ken enge du zong ti te palo zo chu tu mula chu chen ti thau thling don nia han ti chuan lungai chu Mr. Lu lo ti fel vek mayang tin pon lama chuna chuak ta ni ole etila hian daga tolin chu thena rem khop mai kha Mr. Zeng mai chu thil ol som te po ati lo thling thei lawa tho pui tlak lo tung mai tin alung alo tho chu ro suya phone call local hello enghe ni ta an ti chuan Miss Lin
information kha kan nei to e Miss Zu tengi chungchang kha anti chuan chutimo Miss Torun an chuan anin nei tinem nia antia CCTV camera te kan han chek chianga khamini khan Miss Torun an chuan office an kon kal ngei maya an kon chula ma chuan lekha bute la kon keng chuaka chuwang chuan in anin nei ngei ni na lang chuan chu lo po thil pakhat poi deuh mai om anti chuan inge nia inge han swing ha ro antia man ni deuh khan Lu company building ko ta han thil thleng oma chuta chuan Peter pakhatinam thlulai kha alanga anti chuan o ka khatake kha chu ku do me mai ni lom ni enge thil poi wa ko mem nen ti chuan kha Peter ha ku do ni rovin Mr. Lu pi jok lo nia anti ta ni lo ani thelo tin ti fu lo en ti khop mai enting Mr. Lu pi chu ni thele ha anti chuan Mr. Lu pi hian Alzheimer ne ya a hriat na hi lo thena ka tiang khan a tak takin a che ve thena ma se ka tianga i lo nam lai kha chiang takin a lang tlat mai kha kan moni chuna poi view thei tlat mai han ti chuan ani chu ti dang kan ngai tuangai ni chu yang pani se zu tengi chu enting e Mr. Lu no na tang chuan kan ho bo theng o tin phone chuan da enting e mo van na em thele kha mini khan thil thwa em ti bik ni asirowa ma se api chuan atu pa nei tiang hal buka zu teng a thwae ke mangin ma kan lange ti na soita ne ole office lam panglo langa sewa tori chu vakalin chuan enge iti to chu iti hojing ta man tia Mr. Lu ang lo nia yang ma tu tak tak po nei lo khre thiam ha khop mai chi simple ve pa ngai mai ania a han tia ani chuanin a birthday man dulate aso yem a han tia a birthday tu thor tona nia chuan lom po tum vak lo ni na lang kan chui zel dan chuan I poisa bat kha yo la du em maya chumi tan chuan na na sataka tho adu wangin chol lak po du kang lo han tia Mr. Lu ching ngai to wangwanga heti hen te tiang company na tho kho zong zong Monday jana party kan nei dong kan tianga zu ta kan in honga kan hada manga chu tiang chong kan ti don nia an tia ole Mr. Lu ka khie ati antinge ka tiango henu hian sum le pai uma min nei chu ni hau lo maya chu wang chuan a birthday po thata ka kalom sa ngai don ani ati hetira hian Miss Lin le Mr. Zeng ati chu an loin muwa Mr. Zeng chuan na tonga aban to thu te chu an khila tong kai na kanai to do nim mani le ti na lo soi ni ma se Miss Lin chuan ti tu pakhat an khila inge ni han soi te le ka ti to chu ti Mr. Zeng po chu aloin hong view mai Miss Lin chuan ka le hian Monday ya party kan nei dona chuta chuan zu tengi chu I ro ma lo pholu taila chu du ngam zu tengi ne na omdun chu I du ni rom ni han ti chuan a ngoi te zu tengi chu ka be du to lo chu wan chuan ni kha thiam mai te midang lo zong mai ro tu na khi chuan khatla che to lu tu ka kal me ngai a han tia lo la ding te thil pakhat kan khel tian che zu tengi chu ro omdun pui the ni chuan chu tiang mai che chu Mr. Lu na pom thei don to lova chu wang chuan nu pui to chu ke ma he kan ni don ani chu ti hun chuan ke hi thon hei tu kan ni don ani chuan kha aban buni ti chet man po kha poisai to ka ngai ni rom ni ka thu soyanga iti ni chuan khang poisa long song po ha ka tum sak vek don che rom an dia chu ti ati ta ka chuan iti tak ta kem mati ti tak ta ke kan thil du te chu in an kha an dia chu ta le Mr. Zeng po chu ari ro siam ve ta Miss Lin chom pui chu atum ve ta ni ole thotan zana ro ni ya rom pakhata chuan zu ten han in howa Miss Lin chuan kha in ve ole tin Miss Ji chu in tur han pe ya kan hun kal to zong zong kha chu theng hila la hlim takin om tlang angu anti vona tong chuan hlim takin thian kan ni thei dong chu tu a han ti chuan o ma se ke chu su ke in ngai lova min kha thiam ro anti ya tunang hun ate chun zu ke in ngai lo anti ngai hinem in ro anti chuan ai ke in ngai lo tak tak min kha thiam ro anti ya chu vele Mr. Lu tu kalin ai in to chu kan lak saka hoi ke ma ka lo in mayang tin a in zo sak ta vek mai abula chuna kan thu vea Miss Lin chuan e kha in thei lo tak tak ani chuan tui hi in ve on le tui sikhi tin
mà sẽ ăn là ăn thấu ta ô cái tỷ bộ phận ăn tỷ chuan ít tỷ lưới nín cái khía alo tỷ ai cái tỷ lưới đâu cái cô thiên nào lúc tục ha cái tỷ bận lúc tục ăn tỷ à Mr. Lu chuan ít thôm nó có vắt gọn thôm nó hú ha không chút thalo nia thì đâm lô palang nghe ăn tỷ ta này thì chuan in thác tổ chuan Miss Duy chu pon lama chuan a chuak ta chu tia a chua deuh nu lok chuan Mr. Lu chu lu kon hei ta ko mai a thilina han dam doin te ni ti chuan le Miss Len chu kon kal na ya ho thu pai thai man ti chuan ka lu hei ro tu ko ti zuno khat chu ka in sin ting he tiang ka lu hei theile an tia mi lo kha thiam te pon lama ka chu lo ko ngai ka rum lama ka va phelok me tiang an tia chu ta le Miss Len chuan ka wa man na chu ani dan tu angin kal lo ma se a fu viau to ne tu na chuan Mr. Lu chu ko pui thei nge yang tin wa zui chu tuma ma se so to hi chu kalin da ka tolin khoi ang kali tuma zanin chu eng vok ma kan le e-book si rowa la thu ve khila antia a ka ko te chuan kan ho thu pa zui tu mane mo a zui ho lowang anti ne chu da Miss Len chuan a ka rom la ma phelok ka duwa thil ti tu ka ne ya anti chuan phei bik lo ve hei thopui te ho pon omalom I thopui te nan po hian hanin kom hlimula tun hi in le chin na thatak siam na hun ania kalbik lo ve lo ka ngo tin siaka tawi chuan na ko phei lui ta ni chuan Miss Len po thlan nial ngam si dawa a thu ve le ta kan maya chuta da ka tolin kha inang le tin in tu te chu an gon pe ve la ni heti lai hian Mr. Lu chu du hei to khop maya a kum po chu a thleng phei le thei to lo chuta kum pakhat atang chuan Miss Ju chu kon chuaka Mr. Lu engi kon ti don an ti chuan an non kwa deuh ti tia ngatinge thil dik lo om em ni an ti chuan rom lama chuan anin nam lut ta ni ti chuan Mr. Lu chuan khoma chuan an nama ngatinge engi thil dik lo om em ni an ti chuan fo atum tamaya ma se zu tang chuan alo du lo Mr. Lu chuan min kha thiam te ka thilina khan dam doin te ra niang an ti chuan zu tang chuan a ro chuan poilo enge mo hatia ka du lo tlat le nu pa kan ni to lo ma le in nei lo ma le kan ni le tin Mr. Lu a fo na po chu alo nak ta biak lo ni ole na kin deuh chuan Miss Len chu rom lama chuan kan pheya chu ta le rom chunga chuan Mr. Lu le Miss Zui te om dan an thom vel chuan hria a thinak im khop mai heti lai tak hem Mr. Zinga po chu lo kala Miss Len ngatinge kan rom man kha enge om zia khoya nge Miss Zui chu a han ti chuan ngoi me te alo teng hal Miss Zui kha i ho ma kalo khoya nge ti sia enge om zia a han ti chuan tuna chuan Mr. Lu ne nanom don to i du chuan valut ve me ga a han ti chuan nilove anti chuta Miss Len chu kal me han tuma ngoi te lakal me te su kha ban bun chung chang kha ka tum sakang sei ti kha anti chuan tuna chuan kan ro man nang in thila kal lo tlat chu wang chuan nang mai lo tuak ve me ga itum thailo ni chuan zia lai kalanga ni mai tin Miss Len chu akal ta dei maya nilo Miss Len min chom pui in tiam kha lo ding te tin ava zui ta ni ola nakina chuan Miss Zui chu agai le wen te sa alo gai ta van mai enting he ka tiango he wang ni hi ka thil e te polo tui lova ka chak lo vre wa kan khiat ni kha me jang kan voi khat chi kan mu do na enting nge mo naw ka pai ngal theile tiang ai to lai chuan Mr. Lu chuan lu ta chuta anaw pai le pai lo tes na chu an thu kong ngal vata enge he dei tia tiro choi ve ang miang an tia Mr. Lu hian kha jana thil leng kha eng ma khalo ni mo ang pon se ka gai ni ti chu a khe tu kan ni lo ve chuan nakina kanin nei contract he zonga Miss Len zo khanu puya nei lo pe chuan ka fa chu min chu sak nge yang chu wang chuan kanau pa hi chu concept tang ngai ni tin an wai tuan na sa ve khop mai ole Mr. Lu kalila tin thadeu chuan an tho ve ta ni office lama chuan Miss Len ni alo langa sewa toin ang khana in sup pala kati palut to kan ti chuan a holu to koi ki mang kan chaw kho mangai tin file ta chu an han chaga file a chuan Lu company la G company tho ho na alo in ziak chu chuan mu chuan G company ho nen hen kan thok ho don ti nem ni han tia
tu na chuan ala chiang chia lo zi company am president signature kan mu thei phadanga ya kan mu thei ni chuan kan thokho thei dina ne mai an tia akal ve le maya chu ta le miss ni chuan ti fuin ti khop mai a thal ho ve zi company ne na kan tho ho na hian ei hian mak lo lawat vatani chuan Mr. Lu chuan Mr. Lu laka chuan mak ka mu thadon khop mai chu wang chuan mak lo lak vat vatangai ni atita ole Miss Lin chuan anaw pani khate chu huain zi company la ma chuan avakala Mr. Zi voina hian kan company ACM thiam bek mai pani hei kalo huaya chuan Lu company ne na tho hona chung chang dekha kalo hwe ve a helai hun hen kalo kala ipa dam lo wangin engma ei theilo ni ti te kalo hruya chu wangin trampui tur chem kan lo kala ni a han ti chuan men trampui thei tak takang mo in soyang chin yang mo an tia te reng mai heng kameron hruai te hi ACM thiam tak tak an nia ipa ei tur chun siam thei nge nge ang an tia kapa hi hun rei tak chung cho ei to lova apum ma chak to lo boka chu wang chuan a thil ei thei zong hi awang em maya a ei tu zong in siam thei te ni chuan kan tho ho na tu contract chu kan sign nga na mai lom an tia e lo mum hle mai tin sup an kon keng chu a han ko ka kha sup pha pum lampang thalo tam pu an ei thei tu uluk taka kan siam ania tukina kan siam la thaklam tak mai nia ka pu han ei chin te de i thei ngai ka be se han tia ti chuan Mr. Zi chuan a ei thei ni chuan lo mum viawang ka pa hian thil a ei mumal thei to lova a ei thei ni chuan contract chu kan ti fel don nia an tia ole ka pu han ei chin te le an ti Mr. Zi pa chuan tlem te chu a han hop china ma se tlem te a han lema tuta a kon chak chuak le ta vek mai ka pa enting nge I thai man ti chuan a ei thei lo thu soi ka soi to kha ka pa hi pum lampang a thalawa thil na zonga ei thei lo ka ti kha chu wang chuan in thil ti hi thon mai ni han tia Mr. Zi khong le takin chan zdang min han pe te khalaya kan thlai chum zo ka kha ei se thang super in ma sa chu wang ni kha an tia ani chuan han ei de chin se la an ti ni chuan Mr. Zi pa chuan an thlai chum chu a han ei ria ma sa chu pa chu ei thei lo a chak le ta hal vat mai daga tolin in thil ti hi nge ni om zia heng thil siam tu te hi ei siam thiam tak takin an siam mi tin nom ni helai hmuna heng ka pa in lo ti khom thon mai ni chu wang chuan Lu company ne na kan tho no chu ka ti top hal vekang a han ti ta maya ma se Miss Lin chuan khongai han dila khongai takin athaklam kan han siam nge kha kha chu kina kan siam to nia tuna hian uluk takin kan han siam thalenga a ei thei to nge nge yang ti ka tiam ma che rei lo te milong ha thei chung kan lo via wang a han tia chutia an ngen ta ngoi oya chuan Mr. Zi chuan an ngai to wang wanga em pon se top nan chance be kha chu pe dela thain ka khia tuna nge hian ka pa din munan kha chiang to boka a ei thei zong chuan siam thei ta em chance kan pe nge tin ole thai chance be kha chu ka pe lang chu ma se do khiang chu we kha chi ka pe tong chu in lo thing lo ni chuan Lu ho ne na kan tho ho na chu be se chuang chu a han tia ole te ga mai thei thop kan lo chuang an tia ti chuan siam tu chuan anin bua sei ta ole nakina chuan ei tu chu an lo siam zo le ta Mr. Zi he de bong sa tui tak mai kan lo siama da ka kha chung hemi siam nan hin hun kan manga chu wang chuan ipum tam po that nge ga be sei e thei nge ga be sei ti nan siam dan de chu a han soi fe thok thoka kha e ole an ti ta ka pa nei de chin te le e thei ni chuan alo mom ve wang ti ta ni chuan pa chuan an ei de chin ta ole chun zum episode le kan on tianga episode le he to kan tu kan to lo chu hun lo changula kan on ti chok le ma don nia tuna tan chuan khami chin zong kha kan tu to le phatang o